Thlan Ropui takhi Indopui pahni na chok chuak turamte dolet na a England sawrkar lo tan puitu Burma athita hmanlai Sipai te hriatrengna atana siamani Indopui pahni na a Burma athita Sipai sangruk zathum somsari pali te thlan le Indopui pakhatna a Burma chunga thi Sipai somnga pahni te thlan a omani atu ti hrial lo Sipai zariat somruk le pasari te thlan a ombokani hriatrengna lungban in tiang ro a te son Sipai sing ni sangsari Indopui pahni na a Burma chunga lo thita te ming a in chu bokani chung ming chut te zinga atamber chu India Sipai le Africa Sipai Burma chunga ral do na a thita te anni thlan sangkha zariat som pakwa zet te chu India Sipai te thlan anni lungbanga lekha in chu te hi saptong Hindi Urdu Gurmukhi le koltong te aziak anni he thlan hi Rangoon khopon deuh marlam kilometer somni pakwa vela hlata ommania Commonwealth War Graves Commission en kolna hnuaya ommani he thlana hian kumtin November ni som pakhata heng Sipai thita te hriatrengna hunserh manthinania tuntum sang ni sompariat November ni som pakhat Khawvel Indopui pakhatna atawpni inremna lekha an sign ni atanga kumza na chi hunserh mangtur hian kanupa Pu.Tlangsailova nen kanvatel ve ani kapu hi Chin-Mizo a tel turin anron som wang ani Japan ra hunlai khan kan Chin-Mizo tlangvalten England sawrkar an mel ma do puin thaitop chuin an nun an lo hlana chu England sawrkar hian aron hrechuak tharin aron hlut thar le a heng hun man pui ve turin kan Chin-Mizo Sipai hlui anron dap chuak ve ani deuh ber mai kapu kan Chin-Mizinga Sipai bang an tamnen midangkal ve thaite an om lovem ni tia ka zo chuan Burma independent movema England in Burma an lo op hunlaia an Sipai lo ni phaman chin che kha an ngai hlu in an dua chutiang Sipai dam la om chu an dap na sa a chin state ta te po an zong na saviau takna in keima che hi Burma a om Chin-Mizinga chuan lo la dam chun kani wang ani ti in min chang he hunserh hian Khawvel hrang England France Germany USA India Thailand Sri Lanka ti ang chi le ram engemaw zat atang an sawrkar milian te an ron kal khomin he hunserh hi an ron mangani he hunserh hi minute somli vela royania British French German ambassador ten thu soina an naya kan Chin pastor nge yin pathian thu cha toy soina anei bok ani ti hian Khawvel hrang atang ron kal khom an sawrkar milian ten hriatrengna pangpar an da a chumizinga chuan Pu.Tlangsailova chu Chin hriatrengna pangpar da tu zinga atel ve ani England in Burma alo op hunlai khan karen Chin le Chin tlangvalten Japan ral kha an lo do puina sa a tuntuma hian karen Chin le Chin namthum combine ten hriatrengna pangpar arwalin an da ve ani Chin lam hi an pu ladam chun om chu atar to lutuka aron kal thai to lova an secretary in ai aron oa karen lampo hi atar to lutuka aham hai to pangpar da ma in ale le a an in kaltir le me ka ni hi he thlana kan Chin pa nge in Chin ayo in Japan ral hunlaia kan Sipai thi te hriatrengna pangpar ada to a chuwang chuan he thlan hi sap le namdang te chau thlan ani bik lo keini Chin po kan tel ve ti hriat atha ang an pangpar da a hian thu a in ziaka chu kan lo thai ngil tak kan lam tang te u thai top chua min lo pui bom na awang khan kan lom emin in laka hian batam tak kan nei ani ti a in chu ani kapu hi tahan lal ni na kum som chuang zet alo chel to thina an hunlaia alo op tahan chu alazawa satom sanmiu kolkhwa sanpia te tawphila le hmanlai ti ang chi zong te so atel veka tuna sawrkarin tahan awu chu kan hunlaia tahan hmunli athena hmun khat ang vel chau ani to atia
a hunlaia lal tak tak alo komphak ve awangin chumi hriatrengnan ka hminga lal zabiaka tia alo sak chan po ani ome he hunserh zo hian refreshment eile inte amuna oma kapute ho chu special takin British ambassador in ngeya an sawrkar milian tak ni om tenu pa hian dokan khata chohlui an kilpui big bok ani he hun ron mang tur hian Burma independent muhma a lo service to thin sap pachal kumsom ko chuang zet tiang hola kal thai trok te po England atang an ron thlok wang ani he putar po hian asoidan chuan England in Burma an op hunlain Sipai ni in Burma alo om thina falama te an lo postin falama te po alo om thin to ani ome tuna hian the forgotten allies kan lo thai ngil kan lam tangte ti film an siam meka nakum lama chuan mipui en thaya ti chu an bai saya an ti chu huna chuan England mipui ta thilunga po an mani lo pui bom tu te ngai hlutna anei tir bel cha ngei po abai sai om out there are 26,000 young men that didn't come back. They stood by us and fought on our side against the Japanese. And at the end of the war, we walked away from Burma and washed our hands of it. The whole Burma campaign was seen as a sort of forgotten sideshow and disappeared behind this bamboo curtain. I have this urge within me for justice, I think. I thought it was shocking that they'd been forgotten. Our key objective at the last years of these soldiers' lives is to do everything we can to give them a feeling that they are being acknowledged for what they did and they're being remembered. The veterans who fought and died for the British were completely forgotten, and we ought to be doing more to help them. I think we have a huge moral responsibility to do so. tahana ke kormong chet korthing deuh nena ke bal dewa vak thin putar hi alo theu neu lo khop mai tuna chuan England sarkarin anmani sipai bang angmaya ron ngain kumtin lomman ron siam sakzia to antum mani kapu hi en ton tlak em na chu sipai zu in du mi lo rui thai thil reng khoi du lo ania tuna hian kum somriat priat mi ni in atu te fa thleng amupa ani video tang hian hlawh na enga moi char chuan khonga in Facebook a Benjamin Biaka ti in melo zong la page hi lo like la chuan following ti hi hanmet la get notifications ti hi hanmet le la alo hringa chuan see first ti hi ilo met le don nia ti chuan video toy te benwar thlak le mu nam tak kar khata voi khatal karon ti chuak zel dona ilo mu wat thin dona ni YouTube po Benjamin Biaka ti in zon mu thai kani poka min lo subscribe ve don nia cho ai tui hun man nom le